A hmasain Sacrament Department zirlai leh zirtirtu zawng zawng te chibai ka buk vek a che u. Chawlhni hmasa lamah khan zirlai ngaihnawm deuh mai kan zir tawh a, Kohhran thurin lo pian chhuah dan chungchang kan zir tawh a, vawiinah hian Bible leh Pathian chungchang thurin kan zir dawn a ni. Vawiin atang chuan kan Kohhran thurin kan neih te sawm kha kan zir tan tawh dawn a, amaherawh chu rualin kan zir vek dawn lo va, vawiinah chuan pakhat atanga pathumna te kan thlur bing bik dawn a ni. Hei Sacrament Department naupang te in van nei khawp mai a, tunma chuan hetiang zirna hun hi a awm ngai lem lo va, hei kan Kohhran puitling zingah pawh kan thurin hre lo tam tak an awm a ni. Amaherawh chu nangni chu hei vawiin atangin thurin te kan zir tan dawn a, a vaiin hre vek lo mah ila tlangpui a nihna te hriat kan lo tum dawn a ni. Tin, heng kan zirte hi nakin zelah kan rinna kawnga min kaihruaitu pawimawh tak a la ni zel dawn a ni tih kha kan hre dawn nia. Kan Kohhran thurin pakhatna, thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a. Heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni, tih a ni. Thuthlung hlui kan tih chuan Genesis atanga Malakia thleng a ni a, bu 39 a awm a, thuthlung thar kan tih chuan Mathaia atanga thupuan thleng a ni a, bu 27 a awm a ni. A vaiin bu 66 a nih chu. Heng bu 66 te hi Pathian thawk khum, Pathian thu kan tih te chu a ni. Pathianin a ziaktute a pawl a, a awmpui a, a chenchilh a, an nin thlarau thianghlim kaihhruaina in heng bu te hi an ziak a ni. Bible hi mak deuhna mai chu a bu pumpui ziah chhung hi kum 1600 vel an ti a, tin a ziaktute pawh hi mi hrang hrang zawl nei te, berampu te, sipai te, mifing te leh mi mawl te te thlengin an ni a, amaherawh chu heng bu 66 te hi a bul atanga tawp thleng hian a inmil thlap a, a thu laipui pawh a inmil vek bawk a ni. Tin heng bu 66 te hi Kohhran inkhawmpuiin Pathian thu a pawm thlap bawk a ni. Bible hian kan nun dan leh kan thil tih dan hrang hrang te, a dik leh dik lo te a lo teh a, a tar lang a. Chuvang chuan Bible hi chhiar ngun ila, pawm ila, chu chuan nun dan dik min kawhhmuh dawn a ni. Thurin pahnihna, Pathian pakhat chauh a awm a, amah chauh chu biak tur a ni. Amah chu thlarau mahni a awm a, hmun tina awm, thlarau dang zawng zawng leh thil dang reng reng laka hrang si a ni a. A miziah te, finnaah te, thil tih theihnaah te, thianghlimnaah te, diknaah te, thatnaah te, taknaah te leh hmangaihnaah te tawp chin nei lo chatuan mi danglam ngai lo a ni. Kan Kohhran thurin pahnihnaah hian Pathian chungchanga kan Kohhran thurin kan hmu a ni. Pathian pakhat chauh a awm a, amah chauh chu biak tur a nih zia a rawn puang chhuak a. Pathian chu thlarau mahni a awm a nih avangin sakhaw dang Pathian te nen hian tehkhin chi a ni lo a ni. Pathian chungnung Pathian te Pathian a ni a. Hmun tinah a awm a, awm tan ni leh a tawp ni a nei ve lo a ni. A thuneihna chu engmah in a dal thei lo va, lal ber leh khawvel roreltu thuneitu ber a ni. Pathian chu thlarau a nih avangin amah betu ten amah kan biak danah pawh thlarau leh tih tak zeta kan biak hi a phut a. Thinlung takin kan be tur a ni a, keimahni duh dan ni lovin ama duh dan zawkin Pathian chu kan be tur a ni. Tin, Pathian chu chatuan mi a ni. Chatuan mi tih awmzia chu khawiah pawh a awm a, engkim a hria a, engkim a ti thei a ni. Tin, Pathian nichina kan thurin, nichina kan thurin atanga kan hriat ang khan a mizia chuan thatna te, takna te, hmangaihna te, thil tih theihna te khang ang chi hrang hrang kha kan hmu bawk a ni. Kan thurin pathumna, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a. An pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thil tih theihna leh ropuina intluk an ni. Kan thurin pathumna hi kan thurinte zingah chuan mihringte tan hriatfiah thiam harsa tak a ni a, nimahsela kan hriatfiah leh kan sawifiah thiam loh avanga pawm loh ngawt tur kha a ni chuang lo a ni. Kan thurin pathumna in a sawi danah chuan Pathian pakhatah hian minung pathum a awm a ni. Chu chu sap tawngin Trinity kan tih hi a ni. Pathian pakhatah minung pathum a awm kan tih hian Pathian kha pathum a ni tihna a ni chuang lo va, Pathian chu pakhat chauh a ni. A makzia leh a rilzia hi sawifiah thiam lo mah ila pawm mai tur a ni. Mihringte ngaihtuahnaah chuan thil pathum hi pakhat a ni thei lo reng reng a, mahse mihringtena kan hriatthiam theih loh hi Pathianah chuan engkim kha a theih vek a ni tih kha kan hriat a pawimawh bawk a ni. Hei tak hi Pathian makna leh Pathian rilzia a ni a, kan hriat angin Pathian chu awm tawh a leh awm mek a leh lo la awm tura kha a ni a, hei hi mihringah a theih ve lo a ni. Trinity chungchang hi mithiamten hei an sawifiah thin a, a sawifiah tak tak a har a, hei a lem ti hian kan han buatsaih a, hetah hian Pa, Pa a awm a, Fapa a awm a, Thlarau Thianghlim a awm a, a laiah Pathian a hringa inziak hi ni, hei Pa chu Pathian a ni a, Fapa, Thlarau Thianghlim te pawh Pathian, Fapa pawh Pathian a ni. Mahse Pa chu Thlarau Thianghlim a ni chuang lo va, khatiang khan An pathum hian sawi hran theih si, mahse lak hran theih loh a ni. Hei hi Trinity sawifiah nan ten an hmang thin a, amaherawh chu a fiah tak tak zo chuang lo a ni. Trinity emi Pathian pakhata minung pathum awm hi sawifiah sawifiah tum lova rinfiah mai chi a ni zawk a ni. Ni hmang te hian an sawifiah thin a, ni ah hian lumna te, enna te khimi a ni fang khi a awm bawk a, heng pathum te hi sawi hran theih ni mahse lak hran thei a ni chuang lo. Te an ti thin a, marawh chu ni teh khin thu pawh hian hemi Pathian pakhata minung pathum awm hi a sawifiah tak tak thei chuang bik lo a ni. Pathian hi mihring tena kan sawifiah vek thei leh kan hrilhfiah vek thei ni ta sela, Pathian ropui leh Pathian chungnung a nihna hi a awm dawn lo a ni. Hetia kan hriatfiah theih lohna leh a rilzia kan sawifiah vek theih lohna hi Pathian anga kan biak a tulna leh kan Pathian a nihna chhan chu a ni. A tawp nan Pathian chungchang atan hei thawnthu tawi pakhat an sawi thin a, tho chim hi kar khat lek dam a ni a, hei tho te reuh te hi a thlawk a thlawk a tikhan vawi khat chu vawk chaw kuang bulah hian a zu fu a ni. Chuan vawk chaw kha a zu hmu a, khatia vawk kuang vawk chaw kuanga vawk chaw lo awm kha mak ka ti em em mai, a ngaihtuah a, a hrethiam lo a ni. A ngaihtuah chhuak thiam lo a ni. Khatiang chiah khan mihring kum 70 chakna avanga kum sawm kum 80 dam hian Pathian chatuan mi ngaihtuahna leh a nihna te hi eng ang pawn ngaihtuah ila kan ngaihtuah chhuak zo dawn lo a ni. A famkimna chu nakinah vanramah chauh kan hrefiah dawn a nih chu. Awle khang kha vawiina kan zirlai te a ni a. Thuvawn hi Hebrai bungli chang 12 a ni a, kan chhiar ange. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni tih kha kan thuvawn a ni a. Zawhna pathum a awm a, Thuthlung hlui leh thuthlung tharah bu engzat nge awm? Thuthlung hluiah chuan bu 39 a awm a, thuthlung tharah chuan bu 27 a awm a, a vaiin bu 66 a awm a ni. Pathian nihna chi hrang hrang te kha han sawi teh u tih a ni a, kan zirlai bu ina thurin pahnihna ina rawn tar lan ang khan Pathian chu thlarau a ni a, tin Pathian chu chatuan mi a ni bawk a ni. Zawhna pathumna, Trinity thurin hi kan hrilhfiah thiam zawnga hrilhfiah mai a tha kan ti em? Hei hi chu Mahni hrilhfiah thiam dan anga lo hrilhfiah mai kha a him tawk lohna a awm a, hrilhfiah vak tum ai mahin a rin a rinfiah a pawmfiah mai kha a him ber zawk a ni. Awle kha ti zawng kha vawiina kan zirlai te chu a ni e.